Kraws chhandamna hi Isua Krista hi Pathian Fapa a nih si loh chuan chhandamna hi a awm lo tihna em ni? Chhandamna chu a rawn awm dawn a ni, kut chak tak hmangin maw universal takin a awm dawn a ni. Chumi chu tehkhinna leh entirna pakhat a awm chu ka rawn sawi lawk ang a, Aigupta ramah saltana kan pute Israel pi leh pute chu an lo awm tawh ta, kut chak tak hmangin maw teva thil nature thil vek tho si mahse timing inmil tak tak khanin tui thisen a rawn chan tir a, khatiang chi hrang hrang hremna khan a rawn hrem mai a ni, hmuh theihin a awm a ni. Mahse han ngaihtuah teh Kraws chhandamna chungchang in tih a in tih khan teh min lo ngaihdam la, Kraws chhandamna chungchang tia rinna ang chi ah hianin Kraws ina chhandamna enge pek chu I ngaihtuah chiang ngai em? Sawimawi chawp ngai a nih hi. Sawimawi chawp ngai a nia, khatiang mai mai ni lo. Pathianin chhandamna ni a rawn tih tak tak hunah chuan ngawi vek mai la, a thleng dawn tho tho a ni. Aw, Aigupta Israel faten an sawi buai lo reng reng a rawn thleng mai a ni. A rawn thleng a, ropui tak khawvel mitena an sawi buai theih loh khawpa ropui thil turu buru tak tak a rawn thleng mai a ni. Kha kha chhandamna chu a ni. Khatiang chiah khanin Lalpa Pathianin chhandamna ni a rawn tih hunah chuanin khawvel hnam chi sawmsarih ten Israel hian do rawn hun a rawn thlen hunah chuanin chumia nungdam te chu chhandamna an chang dawn a ni. Aigupta ramah pawh khan Israel mite zingah pawh chhuak duh lo an awm a ni. Thlalerah kan awm dawh, kan kal dawn a, kan kal peih lo. Heti lai Aigupta ramah hianin ih purun var te, mai te kan eina hmunah hian a nuam lutuk, chuvang chuan ka chhuak ve duh lo tia sawi buai chhandamna duh lo ho kha chu ni thum chhung khan, ni thim hun chhungah khanin an that a, 80 an that a ni. 20 te chauh maw ralkai chin pawh nuai ruk vel chauh kha an chhuak a nih kha. Chutiang chiah chuanin Englo hunah chuanin chhandamna ni tak tak lo thlen hunah chuanin Juda mite zingah pawh Arab ho hi kan tan zawk a ni, Arab ho hi ram pek tur a ni tih atang tung tung ho kha chu chhandamna ni hmu turin Pathianin a mamawh vak dawn lo a ni. Chutiang che chuan hnam dangte zingah pawh Judate do tura thinlung thawhtu tal maw kut thawh kher lo thinlung thawhtu pawh kha Pathianin a rawn a rawn a rawn thur nal lal dawn a ni. Chuvang chuanin Gentile te zawng zawng an thihna ni tur a ni lo, mahse Gentile te ah pawh ih Pathian tak tak e Israel te Pathian kha lo dik a ni tih tu te kha chu a chhan dam dawn a chhan dam zing an tel ve dawn tho a, mahse chumi hnuah chuan Juda in leh theihna giur ang tih chi te khatiang kha awm tawh lo a ni. Chutih hunah chuanin Gentile te Juda ten an mamawhna nasa dawn a chhan chu an ni chu Pathian rawngbawlin an buai phili tawh dawn a, an rawngbâwl chaktu tur te. Hei a tehkhinna tha ber chu kan sawi mai mai ang a, Kristian hote paw'n Juda tlangval, Juda pa pakhat rawng an bawl chakna, an thinlung zawng zawng an bawl chakna ang hianin khata an Juda te rawngbâwl chakna kha an thinlungah khat dawn a ni. Chutiang chiah chu ni, chutiang chiah chu ni mai dawn a ni nakinah Mashiach rawn lan hunah pawh Gentile ho ten Juda in Juda te Juda in leh duhna thinlung pawh khan nei thiam dawn lo, an rawn bawl sak khan chak dawn e. Chaw ka lo chhum sak ang che aw vawiin chu ha khawi eng i kal dawn vawiin chu ka motor in ka lo hruai ang che aw ehe zain i live dawn em i live dawn chuan keiman a technical lampang zawng zawng ka lo khawih sak ang che aw an rawn ti zut zut mawh mai dawn e khatiang khanin Gentile te kan mamawh dawn keini chuan Torah kan zir anga Pathian rawngbawlin kan phili tawh dawn a ni. Kan phili buai tawh dawn a ni. Chu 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 ni Israel faten Mashiach kan nghahhlelna em em zawk a chu chhandamna mi tam tak ngaihdanah chu maw aw Mizoram atanga kan ngaihdan thinah chuanin engtin nge tih kha lawr mi thianghlim lawr hun a tiang khan an ngai ta a ni. Mi thianghlim ho te chuan thlawk chho duah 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 mai dawn a ni. Mahse khatiang kha Juda te chuan kan Khatiang kha Juda te englo ah chuan awm lo. He khawvela hi Pathianin mihringte tana pek a ni, mihringte awmna tur atana pek a ni, mihringte hnathawhna maw mitzvah, Pathian thupek te zawmna hmun tur atana khawvel hi a siam a ni. Heti laiah hian hna hna ka tih chuanin tubo a chhut hna lampang kha a ni lo, Pathian rawngbawlna hna kha kan thawk kha a na hmun tur a ni a, chumi a kan thawhna tur chuan hun kan mamawh a, chumi hun kan neih theihna tur chuan kan isukim kan thil tih thin a kha kan dah that kha kan dah that a ngai a, chumi kan dah that na turah chuanin kan mamawh bawk si thil tam tak kha awm dawn chung chu Gentail te kha khatiang atan khan kan mamawh teuh dawn.